Hei vawiin chu nilai ni a nia changkha kan polypot ho a kha kan phun sawn leh a a then erawh chu hei kan hmuh ang hianin zam tha ve hle tawh a hetiang hianin hetiang ho hi kan polypot a kha a ni ta a kan phun sawn a kha helaiah hianin. Ka lo phun ang khawi a mawni kha lo hei an la zo a hei hi ni a hei an chawi sawn dawn a nunan chak khawp mai tihianin chawhma lamah kan thlo fai vek a heng tiang kan thlawhna hnuah hi tihian kan paih duh lova a chhan chu tihianin a tawih ral ang a nakinah han ro deuh hlek se a changkha bulah hianin kan dah leh dawn a ni hemi kan dah a kha lei tha kha a ni nghal mai a hetah hian hei an phun leh dawn mek a tihian polypot te hi a dang polypot nan kan hmang leh dawn a ni tihianin sum save kha a ni mai ta a tin hnawmhnawk kan siam lo a khami kan reuse khanin a pawina kha a awm chuang lo a ni a chhan chu sahar te a ni ta tawh thei lo va heta hi changkha a rawn tiak ho a khan ta kan phun mek a hetah hianin hei nunan a khur a hma kan eng nge laih sa laih sa tawh a ni ta a hetah hian khur tinah hianin bawng ek kha kan telh vek tawh a tikhan kan han chih a vang vang a bawng ek bawng ek a kha kan han chih a vang vang a chuanin chumi hnuah chuanin enge kar hnih thum vel daih hnuah khanin tikhan kan han englo ta a ni hei tunah hian an phun leh dawn mek a kan hmuh ang khuanin tikhuanin a tiak kha kan englo ta a ni lum khawp mai a khua khua tha turin kan han dil a duh ai chuan tha leh mah mah deuh a vawiin chu. Khua that deuh chuan hnathawh kha hrawm leh bawk si a tiang vel chu a ni e he lamah hian hei tawp thleng a saw kan phun phei vek dawn a ni helai terrace dang ami ho kha chu a rah tan tawh a helai terrace bik a hi chu hei a tiak a kha kan phun tan mek chauh a ni tunah hianin tin hemi lo pawh hi kan la polypot zel dawn a. Kan la tih belh zel dawn a ni ti hianin a tah tawlhin enge thar chhoh char char a kha kan tum a nih chu a rual a thar teuh a kha a that tho rualin a hratna turah te kan buai takin ti hianin a inpham an chho zel tur khanin kan buaipui chho tihna a nih chu hei helai te pawh hi la tihfai vek a ngai ta a. Lung nuam khawp mai tin helaiah hian nimin a kan video a kan sawi tawh ang khan bean te kan ching leh dawn a tiin kan lai phut leh a heti han laih phut a hi a hahthlak deuh tih lovah chuanin hnim kha a rawn to har leh a kha khan hna tam tak kha eng nge min chhan a ni lo thlawh tur kha a khat a chuvang chuanin tlemin lo harsa deuh mahse laih phut hram hram hi keini chuanin kan la duh zel rih a ni hei kan han tifai deuh char char a kan intifai seng lo deuh chu a ni a chhan chu kan huan hi hlo tur hmang kan duh lo a tam tak pawh hian min rawn rawn thin a hlo tur a kap tur ten min ti thin a amaherawhchu eng nge hun nakin atang kan han ngaihtuah a a tha lo kha kan ti a chuvang chuanin kan huan bik hi chu kan thlai a ang chi te hi organic hmang vek a enkawl a ni tih kha kan sawi lang ve duh hrim hrim a ni tlemin a rah te han mawi lohin lo hrisel lo deuh pawh ni se eng nge a kahna chi nim hmanga kahna chi organic thlai te kha organic fungicide te kha a awm tho si a chuvang chuan khami hmang khanin kan kap ve thin a ni tin lei tha pawh bawng ek ar ek leh nim kasto a kha kan hmang a ni hemi eng nge lei chi ang kha chu kan hmang lo hrim hrim tihna a nih chu hna kan han thawk leh phawt ang a nakinah kan rawn lang leh dawn a ni. Helai hi kan changkha hmun tho kha a ni ta a hetah hianin thawm that ngai kha a awm ta a chu chu kan thawm tha dawn bawk ta a ni hei pawh hi mahni ah kan thlo fai a hei tlem chuan a rawn hnim leh deuh tawh a mahse a la hnim lutuk chuang lo va a zia viau mai kha. Tihianin khu kan hmuh ang khuanin a tiak lo laia ho kha kan thawm tha ta a ni kan tih tiah kan polypot tih ho khanin hei a thenah chuanin a rawn rah te kha a awm ve tawh a ni helai hi pahnih. a rawn rah ve der tawh mai a lawmawm ve duh khawp mai a ti hianin kan han zuah vang vang ring a hei te chu tin nakinah fungicide khami fixil hmang fixil organic fungicide nim atang siam atang khan kan kap dawn a ni hei tiang ah te pawh hei a rawn par a rah tan ve der tawh a ni chuanin Pathian zarah kan thar ve tep tawh tihna a nih chu. Lawmawm ve duh khawp mai. I hmang zawk lo hmang leh bawng tawh khaw. A te chu leih nan a hlawk lo. A hahthlak. Hei helai te pawh hi a ni ta a. Helai pawh hi thawm tur a awm nual a. A then chu a rawn zam tawh a. Kan kal vek kher lo vang a hei kan hmuh ang hianin. Tihianin zam ve hluah tawh a ni. Nakinah July ah kan dam a nih chuanin Pathian zarah kan dam a nih chuanin a ni a kar den denah hianin lei tih thatna turin bekang kan tuh phei vek dawn a ni. Tihianin a khat mawi tawkin khami bekang khanin lei tha a siam a, chumi chu tuh kan tum a ni. He lai hi chu kan sawi tawh thin ang khanin phur zik hlum hmun tura kan tih kha a ni a, mahse kan beisei kan pha dawn lo hle a, a chhan chu ihh khau in ei nasa lutuk a, mahni a kan phun pawh kha hmun thum a then a hmun hnih kha chu vel chu khau in a ei zo vek tawh a ni, kan han kap ngial a mahse ruah a sur zel a, ruah in kan kahna kha. Enge a len bo leh duak zel a nichin a kan sawi fungicide hmang tho kha mi fixil nim atanga siam hmang khan kan kap ta a mahse ruah a sur a a len a tleuh fai leh zel a chuvang chuan a rim a khan dam hman lo a ni helai hi hekawi kan chang kha hmun tho kha a ni a hei kan hmuh ang hianin a zam ve nasa tawh lutuk a ni. Hei kan hmuh ang hianin a zam ve nasa lutuk tawh a ni hei a hnah te hi dawng tha khawp mai a hei kut phah ai pawn a lian zawk a ni hei kan hmu em aw ka kut te hi a lian ve pangai viau a mahse ka kut phah ai pawn a lian zawk tihna a nih chu. Hei kan hmuh ang hianin tiang hianin a hnah kha a awm a khianin an zam vel ta a hei pawh hi kan changkha hmun tho kha a ni ta a hei ti hianin helai phei chu a hmuh nawm ve lutuk tawh a a hmun atang phei chuanin phone ah hianin duh ang hianin a fiah lo thin a tin ni ten a rawn eng en thin a enge a rawn phe ta thin a umm hei tin sawi tawh then thlalak te kan thiam lo a settings te hi la khawih deuh te ngaiin ka hria a hei hmuhnawm ve viau tawh a ni a zam ve nasa khawp mai a hetah pawh hianin enge a tiak phun ngai kha a la awm tel tho a ni a chhan chu a rawn tiak lo te kha a awm ta a hei tiangah te pawh ti hianin zam chho tuai tuar mai a hei. Nuam hi kan ti ve khawp mai a keini chuanin tihian kan nun tihlimtu kha an ni ve mai a hei te pawh hi hei kan hmuh ang hianin a hnah hi lai tha a ni Pathian zarah kan thar tha tur ah pawh kan ngai a se Pathian thu thu a ni a tihianin khua te han tha leh deuh hlek se lei tha nim casto kha te kan pe leh. Den den anga chhan chu rah te a rawn insiam tan a kha vang khanin lei tha ah khanin kan chawm chhoh kha a ngai leh ta a ni tin helai car hi kan sawi fo tawh ang khanin kan sam tep a. Terrace chhe te kan lai leh dawn a ni. Tin, khami a hemi kan sam hnim ho kha kan kan dah thla vek ang a, a ro hnuah khami a pawh kha lei tha tur tihna a nih chu. Hei kan chhuak phei tep a, helai te pawh hi hei la fai vek a, hetah pawh hianin rilru a insual tan a, changkha tho kan ti leh zawk dawn ni tih te kha rilru ah a awm a ni. Zikhlum tiak a kha khauin an duh si a, kan hneh lo deuh zawk a ni. Chuvang chuan tunah chuan changkha tho a hi tih leh kha kan rilruk deuh a, umm kan duh tawk dawn hnai anga tikhanin kan changkha hmun bik kha chu kan rawn ti lang zo a, kan la tih belh leh zel dawn a sawi tawh ang khan Pathian zarah kan dam a nih chuanin pawh ni se kan video te eng nge min lo en sak zel a. Min lo like a, min lo sub sak tur khanin kan insawmin kan inngen nawn leh a ni e.